kan nun hlui a chul to nu ka doni om khwa a har nge chung kim da rang lên lai ni te zong kha mua lan liam hoan lai an chẳng du ta lung min lên tin kim ka don kholin ko langui tlai ni a herlia ma ria lang lo da ye irun kai na san tlai bo arma in siang loi chi han hoi ve ang che irun kai na isul nu ria lang adai nu hi ihlim tha te mai hi kan chan to yan ka biak le mi chang si lo ka thirang che ong kho har min ne ma ka ngai che boy te ka ngai em che min ne man om lo ve nang lo chu mana chuan run mun aleng kan ni tu na e ro kar mi lo dan ta tuan tlang lianin mi dang ta si a kalena shing mi khovela ya ka ngak lung du nen ka thlen hun tu mình ai lovin iliam ta mo chung pathian run nuam chu pan zero ta chuan ma ngai lal i han mu anga alo chang ang che mangai na in angelen na chung pathian runa